le ngai thla tu te chi bai le ve ku le man lai hun jei to taka khan sumdong hausa deuh mai Richard chu thingtlang khunuam taka chuan a chenga bu mun zau ta kha aneya a huana chuan bu mai ba ka thlai chi sang sang a ching cheu boka a thlai thar chua te chu zuar le in sum tam tak a mu chuak thina ni chu mai chu alani lova Richard a hausak na bul ber jok chu bungro manga asum don na chu ani a rangka chakle poisa anga ema a hausak zianga itu chuan nuam sataka khosa om tak hi ani a ma se chutiang chu alo ni hau lo maya Richard chu a ui kom hle a chula pu a poisa chu a mang ui tlat zelani ni kha chu a fapa no pangte chuan a phe khok cheto tak chu Richard ne na chuan kengin a entira a chia to awang chuan a thar le adil ta a Richard chuan a fapa ne na chuan kum ni liam ta chawa ka le sak che ani khamule tuna hian a thar le angai le to amo kuddo a min chantir mai do na sin ti in alo soya a fapa chuan ma se ka pa kum ni lai ani to chu ka ke ti hi han en la ka phe ko khi ka to awangin anavek thina sin ti in Richard ne na chuan a soi le a Richard chuan phe khok thar chawina lom ke ti na thin he phe khok hian ike atina ani chuan ala thar thale a adang ilamomo lo ti na ani chu wangin kha he poisa hilala ike hliama hnoi turin damdoi vale yang che damdoi leinan chuan poisa tlem te chaw anga ya pheikhok thar man chu atau ti ania atili ta a fapa chuan ma se ka pa a han ti dek deka Richard chuan atok min hial to su kalwat mai te alo ti vin hlura a fapa chuan a soi zui zel ngam talawa akal chuak ta ani chutiang chu Richard mi sia chu ani a roda khom na in chu rangka chakte lunglu te diamond tam takte in khatma se a ui kom ema a poisa chu a mang phal tlat lova ama ngei po chu a phe khok bun le a thom no in belte chu a che hle a anu pui fanau te po in thom no cha an ha phamia lawani chu mai chu alani lova a chung ti le an chia hlo te po chu ni khata voi ni chau chu an e a phal saka a ui kom dan chu a u chuak hle ani ni kha chu Richard chuan ip khatlat mai changphu chu a chia hlo pani te chu a phur tira ama po chuan an hnunga chuan a zui ve zela bazara kalpui atuma abung ro phurna na dolai lir mana poisa chen chu a ui tlatani ti chuan Richard le a chia hlo te chuan bazar chu an thleng ta a bazara changdor pakhat an kaltlang don lai chuan changsiam tu chuan chocolate cake tui mel em mai asiam zo hlim hlol chu alo choi chuaka cake chu a tui mel mai ba ka arim tui em maya Richard chuan chu cake rim tui tak chu a sia chuan a e chakin aril ati cham hle a tun ma zong po in chutiang ang em chuan cake ala e chak ngai lova chu ba ka a sen chau tur a uya wangin ama le a chung te po in cake chu an e khat hle ani ama ero chu Richard ui ko ma chuan cake chu e chak hle ma se alei phal le ta chuang lova lung nur takin a ho a an in a thlen chuan anu pui chuan alo dong song wata Richard ne na chuan ilo ho to mo alo ti a Richard chuan ngui tak hian o ati chuai ra ya anu pui chuan I tha em thil dik lo a omem ni ti in alo zot le a Richard chuan engma ani lo ati muka anu pui chu angai a thalo tel tela I thamiu mo a han ti le a Richard chuan thalo ke ka e chak e mani ke tui tak jim tui le thar sar mai ka e chak tak zet ani ti in anu pui ne na chuan a soita a anu pui chuan o ani mo min lo ngak lok ro cake pakhat mai ni lo cake tam tak tui em chu kan chung ko tan le
kan hnathuk zong zong te ei turin kan siam ange atita a chu vele chuan Richard chu aming phar on maya anupui hne na chuan engthil nge I soitak mai le hei wang hi alum engma ka soidu thin lo ni nang hian kasum te hi khoralin kutto a min siam itumim ni atita jek maya anupui chuan ole ka hrithiame ani chuan kek pakhat chia kan chung ko a kan ei tur chawin ka siam mai don nia ti in Richard hne na chuan a soi le ta a Richard chuan engwangin nge naupang te chuan an ei ve kherang an ha ati chemai to na chin ti in chuan lam alo siam le a Richard ui kom em awang chuan anupui chu athin rim ru to hle a ma se ala in sum sham zela Richard hne na chuan ani le kan pani chawa kan ei turin kek ti takte chau ka siam mayange ati le ta a Richard mi ui koma chuan anupui po chu ala hu phur le zela anupui hne na chuan kek chu hi idu ve amo ti in hu phur ti hria takin asoi le ta a chu ta se chuan anupui chu athin rim zual to hle a Richard hne na chuan Richard ka oi theilo hial jok chi ani ole apoi love kap kek pakhat chia I ei turin ka siam mai don nia chu hi idu dan ani ti ka hria e I ro bom chuan a phai pha vak lawang chumo atita a Richard chuan in thiam lo na le nuam ti lo na po anei chuang lawa anupui hne na chuan ole han siam thuai te kek ei chakin ka chau thei mai don ania ati zung zunga ti chuan Richard anupui chuan chocolate cake te takte chu a urta a min vele chuan a han choi chuaka a ei chak hle a ma se a ei ve phalsak ani si lawa cake chu atui melin arim tui hle a alum vat mai boka Richard anupui chuan a cake siam tui mel tak chu a pasal ma a chuan awa chhopta a Richard chuan rang takin alo ban vata a engal bor maya anupui chuan it mel takin lo thlir rengma se klem te talpo api phal ve mi alawani jeilo te a chuan Richard chuan a cake chu a ei zo ta ngala akuta abang noi te chu aliak hlupa thlenga changnoi tla te po chu aliak zo vek mayani chumilai tak chuan vantir ko pakhat hian Richard te in bul chu alo thleng ve chi a thil om dana mu chuan a thin rim hle a he pahosa tak hian mal som na adon na sa te lul ve nen a ui komin adu am tak zet ani hi a hausak na thil zo zai te hi mire theite ne na a sem phal lo chu thu chan anupui fanau te tan po a hmang phal lo le zel ani hi mule hetiang em tur hi chu ani lawani chu wangin zirtir na kapek nge angai ani atita a ti chuan Richard chu ain mu chua theinan angel chuan zirtir na pek chu atum ta a atuk jing thlengin Richard in bula chuan angel chu a taringa Richard na thok tura a chua vele chuan Richard angche in a in siam dang nam hala a in chunga chuan aluta ani Richard lem chang angel chuan chia hlo te chu akawa anni chu abula chuan an local khom thuaya angel chuan an hne na chuan tun maya khan angel pakhat ka hmua ani chuan karang ka chakle ka sum le pai thil hlu ka ne zong zong te hi mi te hne na sem chuak turin min shilani a soidan chuan min shil anga ka tilawani chuan zanina la la hian ka thinghal do nani chu wangin khuwa hian kalkwal ula mi zong zong te hne na voina hian karoda khomna in ka huntur thu shil ula adu apiang local sila andu apiang an la theyang vakal thuai ro u mi tu po keima po tiamin lo dan tum che u an omani chuan vua ula umbo ula laumi asuang che u hei hi in shereng turani kasum le pai te hi kasem lawani chuan kathingei don ani ti in asoita a chia hlo te chuan ole kapu idu ang chuan kan ti ange an ti a ti chuan an kal chuak ta ngala an mu apiang hne na chuan
an pu thu thon chu an shil zela jelo te a chuan Richard in bula chuan mi pui tam tak an lo pung khom ta a Richard ro da khom na inami rang ka chakte diamond te le poisa tam tak te chu an du to kin an lata a tlai alo ni chuan Richard chu alo ho ve ta a athil mu chuan a chhong na sa hle a aro da khom na ina chuan atlan lut thuaya aro hlu lo rut mek tu te chu a hawa chuak ngal ro u engtin nge hetiang thil hi inti ngam zo chia hlo te u khonge inom zo feka anni hi chuak thuai ro u rup ru te hi an local bel zelania atia amang ang ema a au chul mayani ma se angelin ashilang khan achia hlo te chuan athu chu an poisa lo hle a anin jon khoma ani hian mi puite hi dan atumani hi vomayang u ti in pakhat chuan asoya pakhat le chuan ma se engtin nge kan vuak ngamang kan pu ani hi in thei hmil ta emni alo ti veli a midang le chuan ma se ama nge in min shil kha kan kong alo dalani chuan worship tur le bo turin min shilani kha alo ti veli boka ti chuan Richard khongai thla ka chu ama in nge ya chang chuan achi a hlo te chuan an chuak ta ani Richard ta chuan achunga thil thleng chu a she thiam lovin a thin rim hle a an lal ne na kalin thil thleng chung te chu a shil ta a lalber kan khopum puya mi puite chuan ka roda khom na in an ruka ka thil ne zong te min lak sak vekani ati a lal chuan ma se nang ma nge in I inakal tur le I ro thil te la turin I somani si kha chu thu chu I soilai nge mitam mutu che po an tlat ani ti in Richard ta hne na chuan alo soya Richard ta chuan lal thu choi chu mak ati in angai na a shelo hle a lal hne na chuan tukin jing ma taka khan na thokin ka chuak bo da yalum engtin nge chu tiang thu chu ka soi theyang ti in alo soi veli a lal chuan nang hi Richard ta tak tak ini mewa mo a hanti a chumilai tak chuan angel Richard ta anga lim chang kha a local chuak ta a Richard ta chuan maka ati ema ani hi tunge ani a alemani inbum na ani hi ati a au chul maya lal chuan engtin nge Richard ta dik tak jok chu ka sha theita kang thil har sa ta kha ani don ani hi ma se ka thlang don ani chuan mi ui kom uchuak tak mai ma ni chung te nge po ril chama da du tu ai chuan mi thil phal le ngil nei tak a ho sakna midang te sem phal tu jok chu engwangin nge ka thlan jok mai lawang ati a lal thu choi a sha chuan Richard ta chu amang ang ta hle a lal hne na chuan lal ber ke hi tan inamin khung itumem ni ti in hlau thong ti sia takin azota lal chuan tum mai the ti zongin alo changa chuti lai tak chuan angel Richard ta lim chang kha alo chong ve a lal hne na chuan nilo lal ber ani hian thudik asuya lum Richard ta dik tak jok chu ama hi ani a ke hi chu angel kani e ani hi zirtir na pe ka du wang chawin heng thil hi kati ani ti in asoita a chu vele chuan Richard ta chuan lalber ani hi iman nge turani ka hausak na hi minlak sak atumani hi alo ti thuaya lal chu angai na shelo mel takin amel ngai melin angoi reng maya chumilai tak chuan Richard ta nupui kha alo thleng ve reng to a lal hne na chuan lalber anupui ka ni angin Richard ta ro hlu zong te hi kata ani ve thawani ka pasal hi mi ui kom takani ti ka she chiang hle a chu wangin angil ngil nei tak hian thil dik tak ati zo kani ti in alo soi ve a lal chuan Richard ta hne na chuan ilo mu mo Richard I chen pui te ngei po ilaka lung oi lo le ngai nat na che nei mi alawa an lai hian I ro thil tam tak I ui be tlat te hian lutna an nei hin I sia em ni I ui kom lutuk na hian
midang te atina fo thina tu ma thian po inei lo hi tan ina khung che katum lai po in I chung te ngei po in poiti na le min dan tum na po an nei lo ani a hetiang nun hi nuam iti tak takem ni ti in azota a Richard da chuan lalber min ngai dam ro tuna chuan ka diklo ti ka sheta e ka in chir tak zetani ti in lal hne na chuan asoya lal chuan ole a thalu tuke in siam tha theinan hun ka pe ang che atita a Richard anu pui chuan lal hne na chuan lalber kalom hle mai ka pasal in siam thatlum nan kan khuwa ami zong zong te tan hian ruai ro pui tak ka bua sei do na ni ati tamaya anu pui thu soi asia chuan Richard da chu aphu zok maya an khomi zong zong te ta na ruai siam tur chuan sungtam tak sen jal angai don ti asia a chu chuan atimang ang hle a ma se in siam tha tha atum to awang chuan harsa ti tak chung hian ole a thango tang chu ativeta a ti chuan Richard da chuan ami je thalo tak mai chu zoi zo in aban san veta a ama zong a in an chung kwa po chu an hlim ve to hle ani